June ni som ni pakhat hi kum khat chunga ni reiber ni ania mizo te chuan lalmang anu lom ri ni tin kan relar hle Mizoram pon lam ero chuan International Day of Yoga tia hriat lar ani ve boka kum sang ni som palia India rama BJP le an thurel puiten rural na an chel tan nu kum sang ni som panga atanga mantran ani International Yoga Day me puan ani ta ka wang le Mizoram po India rama ania Yoga Day man ani ve tak fo wangin Mizorama yoga ti le ti lo chungchanga soi atam to thina ngai dan ai nang lova in nial na po atam hle thin ani yoga hi Christian le pathian thu nen ai kal lo anga soi te Hindu sa khothil bik ani lo thu le taksa soi joina chikhat ani thu te an soi thina man lai atanga yoga lo ti to thin po ni lo tun naya ti tran ve chau mizo te zinga yoga chungchang in ti tak tak an tama ma se mizo te hi yoga le Hindu sa khua a inzom da inzom lo chiang tu kan ni chi em ti ro ngai tu tham ani a chan chin internet vela kan chher bak thina na tha kan nei ve lem lo internet lama yoga an chin tran dan te an ti dan te akal phung chi sang sang te chiar tur tama chung te chu kan soi zui vak lo anga internet a yoga chungchang han chhiara chiang em chu yoga hi taksa soi joina ringot nilovin Hindu sa khua nen ain som tlat ti hi ani kum sang ni som panga a New Delhi a International Yoga Day man a Prime Minister Pu Narendra Modi an thu asoya essential that human beings develop internally yoga is not just for exercising limbs. If that was true, people working in the circus would be called yogis atiya. Athusoi turzia sa chuan people often think that yoga is just a set of exercises. Yoga is a philosophy of discipline and meditation that transforms the spirit and makes the individual a better person in thought, action, knowledge, and devotion. Ti ane. Zia chu Prime Minister Pu Narendra Modi thasoi atang chuan yoga chu taksa soi joina ringot ani lova ril ru sorbing na ril ru le thara nun thleng khoi thei ani ti achiang veu mai mizo then khatin yoga le Christian ain kal lo ang le taksa soi joina mai ani ti an soi hi rin ngam chi le in nga na tlak ani lo kan ti theyang Sarkar lai pui thu angin Mizoram Sarkar chuan kum sang ni som paruk vel Trangkhan district tina yoga training center an din tran to a tuna hian apui tlingta em an mang to em ti te chu kan threpachi alova khati laya Mizoram police yoga nodal officer pu PC dal lian thanga wirelessa SP soidan chuan police sitan district pariata yoga manga insoi joina buat sai ani dona district ina January theu roman ani thu asoi yoga training center chu Mizoram police te taksa soi joina atana ti ania instructor tu te po kum sang ni som paruk khan Lakshmi hota chuan alo zirtir to ane kum sang ni som paruk chun ni kwa khan Mizoram sarkara ayus department ho tu te chuan an office media mi te an koma yoga chungchang an hril fia Mizorama yoga chungchang hriat chian tok lo awanga soisel an om thin thu soisel an om thin thu an soi ani chuti lain Mizoram ko ran hroi tu te committee MKHC kan ti mai hroi tu te chuan June ni kumsang ni som paruka sinut committee ruma thukhom chuan yoga chu Christian zirtina kalnia an hriat thu an tar langa yoga chungchanga film khur tur le in nam ngai lo turin ko fran mi te an ngen thunga MKHC ngai dana chuan yoga zirtina chu Christian na pol dal thei ani a chu wang chuan ko fran mi puite film khur tur le in nam ngai lo turin in hriat tir thar le an rel ani International Yoga Day maseber June ni som ni pakhat kum sang ni som panga chungchang kha an soi zui leila khovel ram sang sanga manania Mizoram po avoi khatnan man ani yoga day maseber kum sang ni som panga ami kha pathian ni a atla a
chuti chung chuan at ni tak pathian ni a nge man turin sarkar lai pui chuan aron tia chumi ang chuan Mizoram a po man anita a hei tak hi a hun lai mi tam takin an riat thiam lo chu ani Mizoram a hian day chi hrang hrang poimo tak tak man alo ni to thina World Health Day, World Blood Donor Day, World AIDS Day, World No Tobacco Day, International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking le ni poimo dangte man alo ni to thina heng day hrang hrang te hi pathian nia po alo tlave to thina ma se pathian nia atlak kuma chuan ani tak pathian nia manglovin atuk tho tan nia emo hun rem chang danga emo an mang mai thin heng day kan soi zong zong aya mizo mi puiten kan ngai poimo oi me day me upo pathian nia atlak chuan pathian nia kan mang ngai lova amani inrin nia emo atuk tho tan nia emo kan mang mai thin ani tiro chutiang chu ani laya kum sang ni song panga a International Yoga Day pathian nia tla ani tak pathian ni ngeya mangtura sarkar lai puin aron ti kha ngai tu ati thui viau maya country angin pathian ni chu Christian ni te ni ser ani a Mizoram a among tu Christian te nge in pathian thu za zo lova sarkar thu pek zoma Christian te ni sera yoga day an mang khan ngai tu ati thui le zual adi heti hian ngai tu ta ila Mizo Christian te hi kan Christian dan te pathian kan rin dan le ama a kan in nga ngam dan te hi in en chian angai hle ani mai thei atop kho ka hian sarkar thu nge kan zom dona pathian thu ti hi mani in zo fo atul ome Mizo te hi Christian vek kan nia engwanga Christian ni nge kan ni ti te po kan in zo fo atha ang Christian nimi alo ram roi tu ten ti tura an ti zinga hian pathian thu kal te po alo om pal theya chutiang huna chuan sarkar thu nge kan zom don pathian thu kan zom zok don le lo in ngai tho chiang te ang u kan pathian le khabu thiang hlima Daniela bung thum na chuan Sadraka Mesaka le Abednego ta chanchin kan hmuwa lal Nebuchadnezzar rangkachak milim ro pui tak an asiam kha arammi zong zong in chibai an buk turani a chibai buk du lo te chu mai poya pai tur ti thupek chua ania ma se Sadraka Mesaka le Abednego ero chuan an lal thupek po ni se pathian du lo zong ani awangin rangkachak milim chu chibai an buk du tlat lo kan pathian arong kan bol thina chuan ro tuina mei pui ata min chan chuak theisia ikut ata po olal ber min chan chuak mayang chutilo po ni sila olal ber I pathian rong chu kan bol don lova irang kachak milim din po chu chibai kan buk hek lawang ti hi hriang che an ti zui mi mai junia ro tu na mei pui asad dan pang ngai le charia an ti sat nuwa pailu an ni khan mein akang lo mai ni lovin Nebuchadnezzar chuan mei pui chunga mi pali amua pathian diktak mi te an ni ti hria in mei pui atangin ala chuak le tazok ani kha Sadraka Mesaka le Abednego te khan ram ro rel tu te thupek po ni se pathian dang biak na thil reng reng chu an du mi alo mai ram ro rel tu te thu an oi lo awangin engkim thi thlangin tor an nin huam ti achiang chu torna lakata chu pathianin a chan chuak thei ti an hriat ba ka chan chuak kher lo po ni se thi thlenga pathian ta na tor an in huam ti achiang ani pathian an rin zia le an rin om zia kha Mizo Christian ten enton ila avaro puidon em soi to angin yoga hi hindu huin an rin dana chuan an sa khwa nen a in zom nge ti achianga Christian te hian kan lo ti ve mai tur ni po in alang lo then khat chuan taksa soi zoi na chi khat ani na lai hi an soi vonga ni e taksa soi zoi chu a threng ani ma se yoga ti kher lo le yoga ti mingvo kher lo po in taksa soi zoi hi hlok takin ati thei reng maya yoga ti arim ara kan hriat map atang to in taksa soi zoi chu kan lo ti to thina kan chun jam zel po atha ang chu heti hian lo ngai tu fete kan Christian le pathian thu phatsana
ram ro rel tu te thu oya sa khodang thil lo ti ve chiam tur kan ni em Mizoram sarkar tan sarkar lai pui sum it awangin pathian thu kalin thil kan ti mai don em ni sarkar nathok kan ni awangin adik le dik lo po thlir ngam lovin pathian thu ina du dan le akal dan po ngai tu lem lovin pathian thu zom lovin sarkar thu chu kan zomanga sa khodang ne na in zom tlat yoga chu kan ti ve anga kan lo soi moi chiam mai don em ni in ngai tu chiang te ang u heng thu kan soi hian sarkar le ho tu te thu zom lo tura in fuina ani lova thil thalo ni thei pathian thu ne na in mil lo thila chuan pu te po nial ngam tura in fuina ani sual hi chini oma chu crime le sin ani sin chu pathian thu atanga te ania crime ero chu ramdan atanga te ani thung sual sin do tur hian sual crime ti angai chang po om mai thei asin mizo then katin yoga kan lo soi moi ve chiam te pathian thu le christian nen a in kal lo anga soi te sa khodang zom na ani lo anga soi te hi thil om ve thei tak ani in ti chang kan na in ti veng wat na ril ru zau pu ni du na ril ru awangin pathian thu hi kan ngai poimo thei lo te hi ani zok long mo eng po ni se yoga hi a hlau om ani lova lau le du lo hi om je sang dei ania kan du lo apiang kan hlau ti na ani lova kan hlau apiang kan du lo ti na ani hek lo MKHC le adu lo tu te hian an hlau rim wanga du lo an ni lova Christian pathian ring tu te tan hlau tur ani hek lo yoga du lo tu te hian an hlau wang ni lovin an du lo wang te pathian ring tu Christian te ti ve chi ani lo awang te in ti ve lo tur le in nam noi lo turin an in cha ko ran roi tu te po in ngen na an siam mai ani zo ke